kan channel te pathian zara luang takin an kal chho ve zela ngai thlatu min lo thlir saktu te le kan subscriber te chunga lom thu kan han soinona April thla chungin harsatna lian channelin kan tok lova pathian vena le kai ruaina kan chang lom thu pathian hena kan soi tak meu ani ole tuntuma hianin Middle East lam Gulf bial thu thar te po oma ama ero chu India lam defense lam chungchang hi kan han thlur bing vele deuh dawna hei mani khan kan han ti chuak to a Russia long lianin India thil poimo tak mai thil ro pui takaron phur tiang khan thu pui kan han da a mi sing thum chuangin minan thlir sak to nge a kha anila taka India ta na air defense poimo tak mai sanele som pasari borvela India le Russia ina thuthlung an lo zia to S400 squadron nga leina tur vebel chenoi engemaw zat kha India le Russia khan thuthlung an zia ka squadron thum tuna hian India hian kan dong to a ral matong forward area te Pakistan lam epzongin heng S400 te hi duty tirme kan ni tuna hianin squadron nga na ni turin Russia chuan a ron thon le don ta a longlian mangin mei thalai holvel hian chuan India ron thlen man rin hani kha chutianga ni chuanin India ina air defense a asapan na lai no phui turin Pakistan China ni emo chutiang pe na lo thleng thei laka India boruak veng him turin deploy han ni dona India defense lama bung thar hei hian min kai pui don ti na ni chuti lai chuan hei geopolitics han thlir hianin tuna ri chuan India China boruak amuanom viau anginan langa Donald Trump malak na le tariff chungchanga India China na taka min be wang khan India le China chuanin tun man la ti ngai lo thlona service ang te po anan ti tran hania tin galwan boy nuwa India le China ina thodun na tam tak an ti top te tun haya ti thar le ania China po hian India hena supply fertilizer te le thil dang supply an ron kalpui chhole tan ta ania maro chu thil thui tak han thlir le history kan han thlir hi chuanin India le China hi chutim maya thian thakum hlun thein ni lo na chin tam tak a om ram ria in hria thiam lo na lian tak mai a om kum khuwa ania engtikai ma chuan galwan buaina ail buaina lian jok hi an lamma chhon lowang ti hi soi thei lo ani chu wangin India po hian China malak na counter turin malak na agal pui ve nga ya Bangladesh ate Burma ate China hian lian tham takin ma an la a sum don na lian tak takin an kalpuya Belt and Road Initiative an ti a hemi huang chunga hianin khovel op atum na kal chho me ka hian China po hianin Burma lian takin in song ngat to a Bangladesh a in bun rup mai boka chutiang te chu ani a India nei te Sri Lanka Maldives ti te chunga te po chuanin aram mi tenen tho hon lian tak an kal chho pui ta ni a Nepal te po India thian kumlun ni kha China nen thodun na lian tak te kha an han kal pui ani a tin Sri Lanka lama te po military base China chuan siamatuma Sri Lanka in an man tangkai tur chuti rualin China po na man ve thei tur tho si in ruah man na te po ani a chung te chu India ta na him lo ani abikin Burma han thlir ta ila Burma a China in rol dan chu atlang pui kan lo hre to in rin oma Burma hi lelung ho sak na nga atak mai an ni a hei tun nai da khovel na an buai pui huai rare earth mineral ang te po Burma hian anga viau ni a hriat ani chunga te po chuanin China hian malak na lian taka kalpuya chumi lo encounter tur hian India po hianin mana tang khan ruah man na asiam ani chu hei Mizoram chunga India malak na China encounter na tura India na ma alak na Mizoram kaltlang hian tam tak o oma KMMTTP project te po kan hriat mek hi hei a hlo tling chho tan mek ania heng te po hi ni na taka chuan China ron vung lo dang chat thei tur le lo beilet tura India malak na pakhat ani beilet han ti khan sipai chakna manga beilet lam ai ma in sumdon na lama hak zona India na kalpuina turani a China ina sumdon na huang chunga Burma Bangladesh te chutianga sumdon na manga nget taka ain
thlung tura chu India hian hmalakna tharan kalpui ve a Southeast Asia ram te nena in kung kaina thazawk le thawhawna thazawk awm theina tura India hmalakna pakhat ania mara chu anina taka chuna bulbera chuanin military concern thil anina chin pawm kong zau tak tak kong tha tak tak an thlur seng sung mai ania hei hi engtikhuna emaw chuan indona lama mo thei thil ani wangin chuteng ang kong zau te pawh chu India hian ron ruam hman ani ta renga tin kan la soi zelanga tun hnaya India Army Base India ram chunga apalin ani turin heta Bangladesh ram ri Mizoram chunga te din tumna national media lama te pawh kan lo hmuh thin kha chung te pawh chu China hmalakna lo encounter tura India chetna thar le ruam hmanna lian tak chho mek chu ani bawk ani tunrumah hian Middle East lampang hi kan puang te chiam dawn lova India thu thar tuna India Defence lam chungchang le ram himna chungchang engemaw kan han puang chuak dawna thenkhat phei chu India ena asoi du mialo media tana an puna ni si angte KIA nena thodun na chungchang India sarkar le KIA Burma Health thodun na niangai chutiang ang te pawh chu media tam tak hian an puang chuaka India media te chuan hei hi thurin tlak tak angin puang lem lo ma sela thilom ve thei ani wangin chung te pawh chu kan ron ti ri zoi dawna India sarkar poi kan soi em lawang chumo S400 chungchang akhan han lut lokela Russia hian a thian ram te hena bak S400 thir hral lova a thian ram tlem te chawin an la lei ani Russia hian an deploy meka Syria tual chung le Belarus ate pawh Russia hian an deploy a chuti lain China hian in san hele som paret khan an deploy boka Turkey hian in san in som pakwa khan an lei boka hei phei hi chu US in an rek phang nge ni kha katsa dan hoya khan US thian ram tena Russia ral thuam an leiemo US elpui ral thuam an lei ani chuanin katsa dan hoya US hian rek theina dan an neya chumi hmang chuan Turkey kha rek ani India hian sang ni som paret a Russia an deal an siama dollar tlula ding on nga point pali zet man kha deal an siama chuan sanel som ni pakhata S400 Russia tanga ron thleng kha India border le Pakistan China ram ria te India khan an chhop chuaka squadron nga India ron thleng tur ani lain pathum India thleng to pahnih tuna Russia long lian in ron phurme kan ti to kha heti lai hian ram ven himna lam han thlir hianin a thenom a hian India le China han oma India omna hi geopolitically le geography ang zong han thlir pona poimo viau mai nuclear ral thuam pahnih thokdun tha em ten an ri an then ani a chuta tak chuan India tan tubo le do lungin kar khosang deuh ani na chin awma wang hian air defense thatak amamo a ral thuam changkang tak tak tenen chutianga malakna chak tak hi engtiklai po India hena kalpui mup mupi angai ve bokani chuti lai chuan hei tun haya India defense budget kan thlira kan ena media ten an puanga khovela asang pol arunin hlangkai ani kha chu chuanin ramven himna konga India malakna satur zia phaulan na chiang takani boka hei nikuma Pahalgams buai nuwa India le Pakistan nili chungin do India ena beipui thlakna operation sindura kalpui nu khan India chuan chakzokin Pakistan nena ram riab malakna akalpuya air defense anayang angte an deploya chuti line China lamin heta Myanmar Bangladesh lama malakna thar akalpui dang chaturin India hian malakna akalpui ve bokangaya kan soi mathlon lovin Bangladesh sarkar le lok en kol tu Muhammad Yunus khanin India ron vo ve khurkhur maya kha notice le India mainland holzom tu Siliguri corridor an ti chicken ne ka tangin notice lam chu olsam te lak theni thute aron soyani kha tun ma po a soi thin ani reng boka khang ani wang khange ni India ho du te abeng harni te pon langa India ram chung Mizoram chin Bangladesh ram ria army base lian tak mai bun na tur India chuan ruam manna lian tak asiam niangai ani hei national media ten an puang na saviau mai India in China military build up counter na tur hianin Myanmar Bangladesh sa hianin malakna lian takin akalpui necklace of diamond China hian heng ram te hi military tai sa kalpui
sipai lama tho dun na kalpuya tin economy ya ngetakin athun zom boka helai ram chung Myanmar le Bangladesh a hianin sum tam taka puk tira chung sum mang chuanin critical infrastructure te siam turin ruam manna a siam pui bokani entirnan Sri Lanka Maldives ate polong chol mun lian tak tak China chuan a duan saka China sum mangin Maldives infrastructure poimo tak tak Sri Lanka infrastructure poimo tak tak te chu bun an ni a siam an ni China company nan thok tlang pui boka chutiang chu ania China tangin sum tam tak tak interest lom te interest tlem te nan puka chutiang mang chuanin mason na infrastructure lian tak tak an thok ani chuta chuan China hian longchol mun te airport te China army navy te man thei turin in rem na te an siam pui zel boka chutiang chuan India ta na himlo em hei Burma hian kumtam tak China in rol towa Burma thau asok na sa hle kan ti thin kha Burma sipai sarkar nen nget takin an in thlun zoma heta hian China hian Burma hian hlok na tam tak an nei mek bokani chumi chu hria in India po hian Southeast Asia chimchak lampang tenen thodun na tur sum don na lama in thlun zom na tur hi aduang chho ve mek ani kan hria tangin Kaladan Multimodal Transit Transport Project ke MMTTP ang chi te po hei hi India ruam man na ani a ekis policy huang chunga hei hi malak na lian tak pakhat ani kha India hianin infrastructure ro pui tak tak chung Asia chimchak ram tena Indian ron pan na tura hianin kong poimo asial mek ani a Mizoram chunga te po kong lian tak tak asiam chho meka ama ero chu Burma hian sarkar na amumal hlei thei lova India tan po malaka har sakhop mai afonglam chel tu piang hi India chuna biak that ve ngai boxi a Burma afonglam chel mek tu chu sipai sarkar an nia sarkar hi civil mi te ti du da tu anga khovelina an ngai ni ma sela afonglam chel tu an ni miao wang hian China in lian tham taka Burma ram chunga ma alak mek lai hian India chuan ngoi renga lo thlir ngot chu thei bik lovani chu wangin afonglam chel tu Myanmar sipai sarkar te po ato ka moin India hian a biak thata a tho pui ve ngai ti kha kan hriat thiam a poimo khop mai chuti line rare earth mineral tun hairon lar viau maya heta hian rare earth mineral omnale minerals resource lu tak tak omna mun hi Kachin Independence Army ta mun ma KIA muna hian a nia soi ania heta hian India chuanin malangna thar akal pui nia soi ani o khami kan pon ma in China ina Myanmar lama ha karon zau dawlet tura India malangna then khatte active defense partnership India hianin Myanmar nen military thodun na chakzo kina kalpuya high profile exchange te providing technical support ang chi entirnan sipai training te defense cooperation nene turata na thodun na thazok siam turin chutiang chon India chu ain hung hnai ani tin infrastructure alternative chungchanga hian India hianin Burma lamina an chhortang kai ve thei tur le India pona kan han do zom ve na turin Kaladan Multimodal Transit Transport Project hi lian takin akala chumi chuanin chutui pot a hol zomanga chu Burma pona an chhortang kai thei tur poimo tak ani chumi chu China project bypass na atana India malak na lian tak hei ani meka kan hria tengin Bay of Bengal lama heta Kolkata Howrah luya tangin longkong aron kal tlanganga sutui pota tangin ramchung tuikong aron zoanga chutiang chuan India lama aron pakayanga khomwal konga chula insum don ton na chu Southeast Asia tenena insum don ton na tur poimo takani wangin hei hi India ina chuaka asiam poimo tak China encounter na atana ruam manna asiam zinga lian ber polani maritime surveillance hei hi necklace of diamond tan India ina Bay of Bengal footprint ati zo chungchanga hian thu chua tam tak a oma coastal radar network Bangladesh bulate an bun boka athenom rama te po China naval movement China navy te chet vel na lo thlir tur le lo en thlir thlai tur hian real time monitoring atan surveillance network tam tak India chuan abuna radar te chulai tuipui kama te chuanin China malak na dawlet turin malak na lian tak India hena kalpui bokani tin strategic military base atia
Andaman and Nicobar Command Center hian India chuanin surveillance le rapid reaction capability pethei chi infrastructure te po an bun chhawmol mol ani a Strait of Malacca te heta Eastern Seaboard lama te India chuan hmalakna thar te po an kalpuya hi China encounter na ta na malakna vekani regional grouping and diplomacy anti boka India hianin Paul in thlunjom na hianin China Epola hianin malaknan kalpui boka Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation te an din boka tiang chuan malakna thar India chuan kalpui China ina Belt and Road Initiative a kalpui chumi sulet tur chuanin neighborhood first ti thupui mangten a thenom ramten ena intiam rualin malakna te po India chuan a host ve mekani report then khata chuanin tun hnaya Kachin Independence Army le India chuan a rukin tho hona an nei ti in social media then khata dar choi maya hi keini soi chua ani lova ram ven himna ta na thil poi thei te po ani na china mar chu hi keini soi chua ni lo ti ka han theta ela news rang ten an puan ani a he thu kan lak na hi The Mio Times si Burma lampang news ni tak ani a an zia dan chuan India KIA te chu aruka rare earth mineral chungchanga thokduna puan ni ti in thupuya ronda a India le Kachin Independence Army nambil silai kengpol te chuanin North Myanmar marlama hianin thodunna lian tak an nei ni apu an nia secret agreement thodunna arukin an siam chan ber chu Kachin state atanga rare earth mineral India na lak chuana turin Teng chon ro manan siam nia soi ani report in atarlan danin Silicon Valley Times in anpuan dan tarlangin satellite thalak tele cross border intelligence atanga an thu donte chumi manga hemi thu hiron zia kan ni a KM Jathum somruk le panga Vijayanagar Arunachal Pradesh atanga Ipui Township Myanmar thleng hian teng chuanin rare earth mineral phur chuana tur ruam manna an duang nia soi ani boka helai borvel hi rare earth mineral tamna nia soi ani KM Jathum somruk panga Arunachal Vijayanagar atanga Chupi Township Myanmar kaltlang tur hian kong siam tumani chumi chu rare earth mineral phur chuana ta na India le KIA te thodun na ni in kan thulak na The Mio Times chuan atarlang ani report in atarlan danin India chuan rare earth mineral lak chuatumin ma chaktakin la achuti line KIA chuanin India tangin anmamo andong ve thungang ti ani ral thuamte silai mu te medical supplies te logistical support te India tangin KIA te chuan andong ve thung don ni in he kan thulak na hin atar langa report ina expert ten an soi dan chuanin KIA a India involvement tur hi indirect India na rare earth mineral Myanmar marlama athunun theina atan ani thu tarlan hani bokani Myanmar military thuna ina chaklo chhozel kara hianin India hen balance siam ve te pongai Myanmar sipai sarkar thlawek si lawin ral thuam kengpon mipui sipai lam athopui anga ina chin hi ve boka heng Burma sipai sarkar ina an wathunun lo KIA mun te po chulai ramchunga rare earth mineral omte India ina la chuak emo lei chuak turemo chutenga mala ka ngai ni chuan a optu KIA lam abek that kha ngai ve thodi te miani leng lo tan chuan a hriat mayo me amai ro chuai hi India lam chuan engma athlen lo thu antar lang thung ni in kan thulak na chuan a soya hei hi kan thulak na The Mio Times chuan Myanmar sarkar chuan he thil thleng hi andem tak zet thu an soi ni in atar lang ani hei hi international law kal ania miram chunga chetna dan lawa chetna thila ni thu le chuteng anga thleng tak tak ani chuanin sipai chakna mangana taka chan le tani ang ti in Myanmar lam hian thu chuan siam ni in kan thulak na chuan atar lang bokani India le Myanmar lam chuan hemi chungchanga pu na hi an hial ve NP News na tarlan danin Indian Embassy Myanmar chu hemi chungchang hi zo ni in hei hi thil dik lo hulhualani thuam zenei lawani thu atar lang India a Myanmar Embassy point hei hi fake news ani thu atar lang ve bokani
enga po chu ni se rare earth mineral chu khovelin an boipui tlanga US meu pon China a rare earth mineral la chuak tur khan Donald Trump kan malakna lian tak kha akal pui ani kha rare earth mineral ti chiang takin soilang lo ma sela tarif chungchanga khan na takin an hreka na tak mai nan hreka China chuan chumi khami chumin supply ve ngai tiang zongin an supply ni chuan a tarif po kha percent ti niam atum chutiang chuan Trump po khan China lo nor chiam to ani enga po chu ni sela hetiang malakna hi regional boina le geopolitical issue a hianin thleng ve chawk ania mara chu India China malakna bi ka tuna kan puan zo ta ka khan India hian malakna thar chu kalpui nge ya hei KMMTTP project te po hei rual lavin kongpui an thlur ta singsung mai ania Asia chimchak te ne na sum don na lama thodun na thuk zok nei hi India chuan mana tengin lukis policy lo duang chuak to in chu atak rama chang chawin ekis policy nuaya ti hian KMMTTP project te po siam man ni chhota a chuta chuanin sum don na huang chunga India malakna ni rualin China malakna dangchat tura India chetna lian tak pakhat chu ani ti kha kan hria da thawme o khati china khan chumpung takin kan handu tok phodanga India ram chung Mizoram chunga India ina sipai munpui bun atum chungchang te tin chicken neck ven himangai thule chicken neck ven himnan India hen enge malaka tuna kalpui mek enge ro mana nai ti te thupoi mo tak mai tarlan tur kan la nei dona next video a arim tak le ti chu kan tumanga tin khovel thil thleng thar hindona thu tharam bel buena te he channel a hin ti chu thina nian lo nga chang zel don nia